ole hei vo in hi zun nili ania ti hian kan chuk tua huana hian vaimim kan han tu ve a kan vaimim chu pangangin aron pe a aming ka khe tolowa uaman ti kha army uaman ti kha ania chung chuan aron ve ve a ti chuan sabon sen barma sabon sen tan rem chang dewa in rin sa angkha tak dawina tui kan chia kan nuairala chumi tui chuan kaman khom sa mai an na akada kha kan kap china minute thum minute li leka chuan ti hian an thi khong ta vek maya tin chu mai ani lova hei vaimim ei ve thin tu khaw po hian alo hove thawani ti hian minute ni bak chu anung lovin ka hria asot zeu zewa athal ngal zar mayani chu wang chuan he barma sabon sen tanrem chang dewa in rin sa kha katimaya khatiang chi kha tak devin an met som ila han met tha ila han ti som ila tui botol hei hemi a hian a khat po tling lawa hian tak devin kan han chia chu chuan kan ka pati hian an thi theiani chu wang chuan vaimim pangangina be inom ve chuan khawlaka po veng ngal ti na nia an thi chiang ani chu wangin no hmang ve te u ale